tu na kan hmu hi iPhone XR ni a iCloud hi a awma chuan chu kan unlock saka permanent ni chuan a to lova singpawk ai to lova tun hmang khan chuan ana zong hi thok le khata ti thelo than chu nga ngai te nia ti ngai te no nei ve ni chuan minung protect don ni a than chu kan thei hala than chu kan thelo nga ngai te ni ti kha no hre sak tham don nia than chu zung than chu zung thei lo than chu country dang ho hi thei lo te pokan nei ve thei lo te pokan nei ve country a zalin chuan pan ve theu don nia chuan iPhone hi chu dorin honga pianga phone siam na dorin honga pianga han siam ti reng sung chau chu wang chuan mi puite in lo phim phur don nia chan chu nakina te engemaw te thleng du kan sei va kher lawang ni dang te kan sei jok don nia kalo me